Ole chu believe kule intro ka dangaya mem lo hemi chu dangaya chanchu atoyo tuginan ti don sia ka baga sei ka chuang ka te theri lo kim chang theng rin ni khoboron ti ve thawo nakina ai sing gon te job don ni ma mi da boin in mong chung lo ka ka te sei ve thawo se di chung re boxi toite teng ti jo kira lok jok impo ni se clip to episode 5 na entran tira chuan je hi kan mu theia a drugs vel chu alo le zo chia a mai po chu na sek zoka ti chuan ring chunga hin sin chu kala brazilian pa le je khen len din chilran meya referee chu an corner kal tur chu na tia brazilian pa chu extra lo la mahse jek chu an akor chu phela a mai po chu an alang sek zoka brazilian pa chu an jek chu alo kwa mahse jek chu an Nimson popin atlom tirta a announcer chuan match lo takani the king ti tur thar kan nei donin ka hria ati chuan tokugawa po chuan asira thu u0 chu alo fiam zewa masi u0 chu ringa chuan a chuk thlang hala tokugawa chuan a tha chu lo hlau hle a kawang mai mai ni ha ron chhoro chu lo ti vak vaka se atlai to le tuk u0 chuan jek kal phei chu alo kowa jek chuan alo le hoi chuan u0 chuan jek en chung chuan ngeyum tak hian thilrum chetak ka hria ni chuan tia jek chuan ke ni hlo na rim ka hria chu lo ti let vele maka u0 chuan ka hlo le hlo lo chakan mu ti don che mi ti pa chuan ora na sa takhi chuaka mahse jek chu baki hian lo khik popa insul pui theina dani nei lo atia jek chu akal de ya jek akal hlat ma chuan u0 chuan baki chu a beng popa jek ne na chuan local ta che chu tia mahse jek chuan chiang takin a ena a benga chuan thila hria u0 chu a ming lian vaka jek akal hlat deuh nu chuan anui vak vaka baki chu kazui chuan a hnara thi wang chuan romol pek alo tuma mahse u0 student amanai chuan alo pek khala block c le min hmu tira announcer chuan mi pakhat wrestler ko chhuwa pain block d match masaber chu alo ni ta wrestler le u0 student amanai chuan in sual dona an corner an kal hnu chuan wrestler chu alo tlan pheia suan technique an ti mai chu amanai chuan hmanga a thlok ta meya a hmel mapa chu a tlo pop popa aron ding chhuale po chuan a tlo le ngal pop popa a hmel mapa chu titluin a hmai chuan a tloa rei lo te a chuan a tlom ti ta a menai le u0 in tongdan hi holam tak mai nia jingkar pakhat amanai te an mi veng pa excel lai chu mai che pakhat excel lai thawin aron tlan pela chunu chuan silai ron tin thutin ka chu tuma mahse amanai chuan rang takin chunu chu aron danga mi zongjong po chuan an lompui thu te nang hiom lo le chuan kan chan thei don lo ti te chuan lo hrila chumi tlai lampang a chuan u0 le amanai chu pakhata hian kan hmu theia u0 chuan amanai chu chung ho la ka tang chuan lo dila chung ho po chuan an lo pe fe mei boka ti chuan tun hunan sin chu kal lein baki kan hmu theia chutia a thlo ta ka chuan makti tak chuan alo en ho meya do po hi kan hmu theia alo in siam sok soka ti chuan sin chu mi pakhat putar lampang muscle man tian ko mai khoina theilo tur khopa an soya chuan akala chupa chuan zu chu alo tikia aina ti chuan mi pathum vel hin anon hol kola en hlap tir popa mahse a thok reng reng lawa ti chuan ka to hi kan hmu theia kinen chona leom du na
Baki chuan muscle man so voi zan hi in sual to a voi khat po ala chak lo ti chu lo thrila muscle man chu ain sul na ko na tura chuan ran luta do po chu aran lut vele ngala do po le muscle man chu an ko na rakal lo chuan ending cha chara do po chuan an hek masa mahse muscle man chu in tin ma om lowa do po chu an hek vele a thal ngal topa a thau to don lo mon ti lai chuan ain par thawa muscle man puma a pet saka muscle man chu an na te ve dewa mahse muscle man chu in siam ramin an hek velia atlu trepa mahse do po chu a ding thalia muscle man chuan mak ati hleya do po nu pui po chuan lau thung takin alo en ve a do po chuan post pakhat mak tak mai hiala muscle man chuan an heka a rek lia zia nei lowa mahse do po chuan a ngonga chuan a han khoi popa muscle man chu atlom tirta a ka to po chuan pa iti theita lo ti chuan amanai chuan ipa khi putar to hle mahse chakra hle mai chu ran ti ya mahse do po chuan muscle man chu anung chu ti rik sakin muscle man chu aron har ngala do po chuan ding chhuat tirin mi chakna hi kima in ser chi kan lo ka tel tok ti pa chuan muscle man kut po chu ati kang saka ti chuan Baki ka to le mi pakhati kan hmu theia do po chu an lom pui thu te chuan lo hrila chibu kawa chu toilet atang chuan alo chuak chia Baki hmu rual chuan a che bei ngala kota sil le sil lo Baki na zot mi si lo a thalo khop mai ani sulna tura chibu kawa chu aluta palian tak hi ama chandona chu palian chuan aron zuan chuan chibu kawa chuan alo buma reilo te a chei kwal nu chuan atlom ta Baki chuan lompui thu te chu alo hrila ti chuan room pakhata hian kore ha le sinoi kan hmu theia an tong dan atang chuan an unaw in sual tur an ni ti a hriata sino chuan in sual pui che ka du lo ti mahse kore ha chuan kanau poni mala ka dim don lo che chu lo ti ya ti chuan ring chung lampang a hian sin chu kala sino chuan ava bei masa a bei na chu nat mel hle in kore ha chu a lum phei pop popa sino chuan a hne don hle an hret lai chuan kore ha chu olsam tak hian ron thau chuak lia ka to chuan to ku gawa mitten nompa hetianga poisai du wangin unaw in sual ti rang mo chu lo te vak vaka mahse he to ko gawa thil ti ni lovin kore ha thil ti nge chuan ni ya chu ama nge chuan kanau fighter dang laka i thi ai chuan ka kuta hian tlomin thilo jok laka du ni a than chu skill le i technique vel hi fighter dang laka hmang tur khopin ala chak lo ila ne phlutuk tuna hian i ko chung ram hoi kha ka ko chuak dona chumi chu nangma po hian min tran pui ngai do ni i ko chung ram hoi tel lo kha chuan min hne ngei na lowa chumi chu i ko chhuar rol chuan ke ma hi min be ngal do ni ti chu hrila sino po chuan ole ka u ti pa do chuan enga moni post mak tak me hiela an unaw chuan anin en rana anu nawin kara chuan orana sa takhi ein suwa ani suan la pui mel kher mai